Chibai vek ule, Zothlifim Production thlirtu leh lo ngaithlatute zawng zawng ka Lalpa Isua Krista hmingin duhsakna chibai ka han buk vek cheu a. Vawiin hi ni 18 June 2026 ninga ni a ni a, tunah hian Lammualah kan awm mek a ni hei. Lammualah hian Horticulture, Mizoram Horticulture Department in Lammualah ngei hian a vawi khatna atan fair a buatsaih a, chumi ah chuanin hei kan zawl nei kal hmasa ten heng thu te hi an lo sawi tawh a, chung te avang chuanin hei kan han thu ni a, tunah hian ka bulah hian Pi Lalthlamuani CIPC President kan hriat theih dan tur chuan CIPC President Pu Lalchhanhima Sailo a thiannu a nupui a ni a, tunah hian ani hian CIPC rawngbawlna kha a la kalpui mek a, chumi ah chuanin helai Lammualah pawh hianin anmahni hemi CIPC hianin chanvo ropui tak an lo nei a ni. Chumi avang chuanin anmahni hian Hei tunah hian sawi duh leh han tih rik duh hemi hunin thiam a lo chan zelna ah hianin vawiinni ah hian Pi Lalthlamuani kaltlanga kan ram kan hnam tana kan zawlnei tena thu an lo kam keuna kha vawiinni ah hian rawn keu chhunzawm a ngaih avangin vawiinni ah hian Pi Lalthlamuani hian sawi duh te Zoram khawvel hriata rawn puan duh a neih ang chi te a sawina hun a rawn nei dawn a, episode one atan tun hi a famkimin kan rawn sawi he hun hi kan rawn hmang thei dawn lo va, episode one angin kan rawn kalpui dawn a ni. A bul atanga tawp thleng min lo thlir sak tur cheuhin viewer zawng zawng te kan han sawmin kan han ngen cheu a. A ni leh Pi Lalthlamuani Chibei le Israel te Pathianin malsawm che sela hemi kaltlanga vawiin a hunin thiam a lo chan a, kan ram kan hnam pawh he Lammual ngei pawh milem bia te kuta lo awm tunah chuan a ram neitu te hnamin kan lo chan letna ah sawi duh tam tak i nei ang chi te kha sawi turin hun ka han pe che ni rawh se. Awle ka lawm e. Vawiin ni hun min hruai thlengtu, ram min pe a, hnama min dintu kan Pathian, Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Chuan hei vawiin ni ah hian helai hmunah ih kan pi leh kan pu ten helai an lo zawl, an lo laih zau sa ah kum Sangkhat zakua 42 April ni thumah helaiah Lammualah hian kan lal zathum rualin hmun lo neiin hun tah hian an lo hmang tawh a. Chumi hmun ngei tuna an sawi tak ang khan ban sawm nei kan tih mai vai hnuaiah te helai hmun hi hun rei tak a lo awm tawh a kan hria a. Chumi a lo nih rual chuan kan mi hmasa Pathianina a lo ruat Upa Saibela Republic veng chuan Vision te pawh aniang chu ka zin kawng te pawh an ti a, tichuan 94 khan kan lo zukawm tawh a, chu chuan thu tak tak kha min lo hrilh tawh bawk a. Chuan vawiin ni ah hian helaia kan han sawi duh a chu point chu tam tak a awm a, pakhatna chuan sakhaw lam te Hemi lehkhabu te reuh te hian Pu Saibela chuan a ziak a, sawrkhar hmalakna te, politics lam te, zirna, education, communication leh ei leh bar te, electric lam te, thlai thar dan te, sawrkhar hnathawk hmalak dan, AR ground chungchang te thil pakua sawm lai helai hian hun bi thar, Zoram thar kan tih, Zoram khawvar kan tih hun te, hi a lo hmu lawk tawh a ni kum 40 a lo liam ral a lo kai dawn tawh a chuta a lo hmuh a kan han point hmasa ber tura chu hemi AR ground a hi ih a chhuah tur thu a kha Pu Saibela hian a lo dawng a chu chu kan chhiar ange ih Pu Saibela famta thlarau chibai kan buk e AR ground tih thin kha Mizoram stadium tiin an thlak tawh a a khawchhak lampang per park Huan mawi, rawn tla fual Bethlehem veng leh Tuithiang veng chung zawn a mi phei chu a mawiin a nuam leh zual a, Hanging Garden tih hming an put tir ve nghe nghe a. Han thlir thuak mai pawn Babulon Hanging Garden aiin a mawi zawk hle a ni tih a lang mai a tih kha Pu Saibela hian a vision ah a thuruk ah he lam mual chhuah tura kha hun rei tak atangin a lo sawi lawk a. He lehkhabu te tak te hi Pi Silal laia ih kan pa ina office a a rawn hawn a ni a, chuta tang chuan ih he lehkhabu hi zawi tak la hneng nuangin ka vawng a. Mahse he mi AR ground a hi a chhuah tlat loh avang khan chu Pu Saibelana a hmuh a kha a la confirm thei lo a ni. Vawiin nge chuan a confirm tak avangin hei ti hian tunah hian ih a tlangpui hian sawi zawi zawi kha ih a tul tlatin thlarau ah tirh mak mawh kan neih in min tir a. Chuan hemi a ram fan bu ah te hian umm eng nge sakhaw lam ah te a kal a chutiang chuan thil hrang hrang a kalna ah khan politics lam bik te hi ih ka han chhiar anga politics lam a tia number two nah hian chutah chuan M_L_A zawng zawng ka kawm kim vek bawk a ah zuk leh hmuam timi pakhat mah an awm lova mahni awmna kohhran ah sawma pakhat pe thalh an ni a chhung inkhawm nei thin. Inkhawm mi tha an ni. Minister Moral Reform Extra phei chuan chhung inkhawm subsidy rate sawrkharin a a rem thu min lo hrilh nghe nghe a tiin tah hian a rawn sawi thla zel a. A sawi tha khawp mai a, party unit leh wing leh engmah a awm lova. A khapna dan siam a ni a, election dawnah candidate letter thuziak leh TV leh vantlang inkhawm hmangin mipui an dawr a, mipuiin tha an tih apiang an thlang mai a ni. Mimir zingah party thlarau chang ni awm ang te chu mi huih phaiah an lo ngai vek a, mi ang chin chu an fimkhur thiam khawp mai a tih khan helaiah hian party chungchang te pawi phek tam tak a ni a, mahse kan tih vak dawn chuan a sei avangin a pawimawh zual laia kha kan han chhiar ang a, sawrkhar budget za a za a nihna tur anga hman a ni tawh a, sawrkhar chu mitin tan a ding a, mipuite hmuh theih Pathian an ni ringawt mai a ni a ti a nih chu Pu Saibela chuan chuan umm. Inthlannaah candidate tan sum sen teuh teuh a ngai tawh hek lo va, in candidate tur a thil tul ber chu ram hmangaih a ni. Mi miin sum leh pai nei lo mahse ram a hmangaih chuan candidate atan an tawk. Mipuiin an hre riau va, sum seng teuha in candidate ai chuan mimirna mimir Hausa ve lo te chu an thlang duh zawk. Hlemhletna avanga mi hausa an hausakna hman tangkai tuma in candidate te chu an hausa e mai a, an hausa e mai a kan pawh ve ngam lovang, kan nel pha ve hlei lawng e tiin vote an vote duh ngai lo a ni a rawn ti leh a chuan kan kal kan deuh zawr zawr ang a chuan ih helaiah hian ih an helaia thil dik lo titu te a lo hmuh dan hotu te an hote an zah der thiam em em bawk a an chungah A chungah an inti lal lo va, office ah lehkha deng thla sarih chhungin ka hmu miah lo va, zilthel awm hmel pawh ka hmu hek lo. Hnathawh hun darkar a rei vak lo va, thawh hun chhung darkar na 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 ah chuan an bur ngar ngar vek a, an hnathawh hun working hours an hmang full thak thak thung a ni, a ti a. Officer chin chu in an awm hmel an awm lo va, A tam berah chuan mei pawh an zu lova, kuhva pawh an ei hek lo. Sahdah hmuam leh supari thial erawh an awm. Chuti taka an invawn thianghlimna chhan officer lian pakhatin ka zawhna a chhanna chu Chief Minister leh a thawhpui ten zuk leh hmuam ti lo mai pawh ni lovin huatin an hua pahnihna hnalakna leh kaisan chungchang tehna qualification pawimawh zingah pakhat tah an hmang a ni. Zuk hmuam tih loh chu mihring taksa vawn thianghlimna tulna leh pawimawh hriatna atangin zuk leh hmuam ti lo mi nih an intihhmuh ve hrim hrim a ni tih te. Tichuan officer tam tak chu sakhaw mi nihna avanga zuk leh hmuam ti lo an ni a ti a. Tichuan AD 2005 Mizoram tlawh tura ka chhuah tan tirh vel lai chuan Mizoram chu hlemhletna chhumin a bawh nasa hle a, tunah erawh chuan chhum chu a kiang ta. Sawrkar hnathawk eiruk hmang awm hmel reng ka hmu ta lo a, a thiang kuk mai a, mi chi hrang hrang ka kawmna ah chuti ang taka eirukna fihlim chhan langsar zual ni a ka hriat tak chu a rawn ti ta a. An hun hma a sawrkar hnathawk a eiruk hmang te hun leh chhungkua ah thil duhawm lo tak tak a thlen nasat in an hria an hlau a ni eiruk kha. Chu chu kan ram Zoram thar khawvar hun tur a ni. Pahnihna, Minister te leh mla te eiruk kawngah an fihlim hneh em avangin an eiru ngam lo. Pathumna, eiruk hmang te hi Pathian leh mihring Pathian leh mihringah an lungten a an hua a ni tih an hriat i avangin inhnam hnawih an ngam lo a ni, eiruk a nih chu. Sangkhat zakua sawmngua sang inkarah kohhran harhna danglam tak a thleng a, chu harhna chuan eirukna inti hausa te a nuai vak mai a, hei kan ramah hian a nuai tawh nge la nuai rapthlak dawn kan hre lo va ni, inti hausa te a nuai vak mai a, an eiruk an ram lei te an chhungah an chungah thil awm zawng zawng leh an in chhawng sang sawk zawng zawng te chu mipui hriatah puangin sawrkhar a tih tih a tih atan an pe lut ruih ruih mai a, he harhna he harhna hian mimal ram neih theih chin bituk land selling dan a rawn hring chhuak nghe nghe a ni maw? A pui hle mai a Pu Saibela number hi chuvang chuan han sawi sen mai a ni lo thil chi hrang hrang a tam avangin party ruih chilh te mi huih phai an lo hman dan te ram nei vak vak mi hausa kan tih te land selling te pawh a lo awm ta a nih chu chu sawrkharah chuan maw? Chuan hei zirna te pawh Pangngai taka a kalna zirna chungchang a rawn tia, communication inkalpawhna chungchang rel lo thlen tur te a lo sawi lawk vek a. Lengpui International Airport a awm a, Sairangah rel chawlhna hmun a awm bawk. Heng te hi kum 40 hma lama lo sawi tawh a ni, tunah lo thleng mek a ni. Heng hmun bel hian mi an pem khawm nasa a, khawthar lian tak tak airport leh rel kawng avang hian a lo piang der a lo ni ta mai a tih te maw? Chutiang chuan thil tam tak tah hian sawi tur a bu hi hei a tlem len a, phek 17 a bu han ti ila paper a te hi a ni a, ei leh bar zawnna kawng economic te pawh a lo sawi vek a, tin electric lam power kan neih dan tur te a lo sawi vek bawk a, chu chu tunah chuan hemi AR A lo chhuah a bul tanna anga ih a lo lanna atang hian heng kan ram rorelna lo thleng tur chi hrang hrang Pu Saibelan a lo tih hi kan hmaah hian a awm a ni tih a hi vawiin niah hian he ih kan lam mual ngeiah hian ih kan rawn puang duh a ih chuan hemi a lo tih dan zawng zawng a bul atanga a book te te hi booklet a te hi siam ila sem ta ila. Chungte chu thil tha tak a ni dawnin a lang bawk a, tiang chuan amah ina lo sawi lawk a pawimawh deuh chu Republic College Road kawipui atanga Thakthing Bazar motor kawngpui an lo ti chhuak ta a ni. Heng te hi hma taka a lo sawi lawk kha a ni a, tin Saituala chini khawl tura te kha a lo sawi lawk vek a, a thil hmuh hi a thleng dik zel a, Lamual pawh Hanging Garden Tih khawp a nuamin Babulon Hanging Garden aiin a mawi zawk hle a ni tih kha tunah hian kan inpuahchah mup mup a. Chutiang a lo nih chuan he kan ram Pathianin a khawvel a awm tir ata min pek, min pek belh chhah leh tawh loh tur hmangaihtu nih leh kum za tam lo kal tura ram siam tumtu, hnam siam tumtu te hi kan Pathian hian mal a sawm dawn a ni tih hria a, helaia in leh lo ropui tak tak A sangpui pui nei eng ang mah ila, ramina a chhiat tlat chuan kum za lo kal turah chuan i kan tu leh fa ten kha in leh lo sang ro ringawt i huana kha engmah ni dawn lo. Chuvang chuan he ram hnam hi i hmangaih ang u, he ram hnam hmangaih hi Pathian duh zawng tak a ni tih hi vawiin hian helai Lammual hun bi sawrkharin a hun tha tak la awm ngai miah lo. a rawn tihah hian kan rawn sawi duh a, sawi tur chu a tam em em a, ih in reform a lo thlen dan te a sawi a ni. Chu chu he lehkhabu tlem te hi amah chuan kuali a kan zuk kawm chuan a ngah zia min hrilh a, mahse hei te mai hi kan han sawi chhuah theih a ni ta a. Heta tang hian ram hmangaihtu, hnam hmangaihtu te, politics ten hero tur hi kan zawng a ni. He ram hian hero la nei lova, khawvel ram dangin hero an nei a, mahse keini chu ti hian kan la za vel mai mai hi. Tun hunah hian hei thil pakhat ih tunlai youtube lar deuh mai hi lo en thar lo en thar ti mai a lo en turin ih a tul riauin ka hria a ih chuan youtube channel Mafela Tlangnuam tihah hian tunlai khawvel thu thar ber tih heading ah a hmang a engvangin nge Israel khuan hausak bik Israel ram aia ram a let za a tha Pathian hnam thlan tuihnuai malsawmna te ah hnim buk bawk reng malsawmna dai fim engkim ina a tih zawk hi ngatinge kan la re theih thih thu YouTube channel ah Mafaka tlang nuam tih hian tunlai khawvel thu thar ber tih a rawn tih te hi lo en ula heta tang ringawt pawh hian a vei mite Ram hnam hmangaihtu tute, kum za tam lo kal tur ngaihtuah tuten he Mafaka channel kal tlang pawh hianin lo in tel khawm teh u tih kha vawiinah hian hei kan rawn ti duh a, kan lawm em em a, vawiin nia lo ngaithla tuten hei bahlah deuh a kan rawn sawi hi hun a tawi avangin ih eng nge a bu te kan siam anga a ngaihven duh chuan Zothlifim kal tlang hianin hetiang te hi Kan ram enkawlna tur leh Pathianin Pathian kan tih nunna min petu ina ih kan ram leh kan hnam lo veitute leh a tak tak a ti duhte tana tunah hian hun bi thar kan chuangkai mek a. India leh Israel in technology tha pui pui sawmpakua mahnia February khan Israel Kenset ah Pu Modi a khan a zuk sawi tawh a ni. Khatah khan kaikuang khawina te Kan Mizo nula tlangval te in Israel rama mi singa kal thlakna tur te agreement an sign a, tha tak tak agriculture leh horticulture te khang a khat kan sawrkhar leh mi tlawmngai te pawh hian kan bawh zui thiam hi a pawimawh tak zet dawn dawn a. Chuang chuan hmarchhak a awm Manipur mi leh Mizoram te khi Israel number one ni tih Pu Modi an ngo te kherh bat meuhin I kan hnam nihna pawh min lo puan sak tawh zawk a. Chuvangin Lal Isua mission khan Mathaia khan Israel hnamte zinga a biram bo hnenah chauh lo hi chuan tirh ka ni lo ve a tih a kha. Nang leh kei hi kan ni a ni, kan Kristianna ah a tha bawk a, a leilung rut ah a tha bawk a. Chuvangin vawiin huna duham taka tawite kan rawn sawi hi i min lo ngaihthlak sak a, a ngaithlatute hnenah mal Pathianin min sawm ngei turin kha kha kan rawn tarlang a ni e, kan lawm e. Awle, tuna CIPC President Pi Lalthlamuani Sailovina thil thu a rawn sawi kha a ropui khawp mai a, hei hi bengchhia kan ngaihtuah chhunzawm zui a ngai hlein ka hria a, chuanin tuna Pu Saibela lo inlarna thu lo hrilh lawkna kha hei vawiinah chuan hei a thleng dik a ni mai a, Zoram a vawi khat nan Mizoram a vawi khatna tan Lammualah hian Horticulture Department in fair a la nei ngai reng reng lo a ni. Mahse vawiinniah chuanin sawi tak ang khan kha a chian em em chu Pu Saibela khan he milem bansawm te lak ata lak chhuah kan ni. hunah tiin a lo sawi a ni. Chu chu hemi sipei maw vai ho kutah awm kha Lammual ngei pawh hi tunah chuan kan kutah a awm tawh a, chu kan kuta awm ngei chu vawiinniah hian Mizoram Department Horticulture Department chuanin fair neiin hei pangpar mawi tak tak te leh kan ram thlai thar te phochhuahna atan vawiinniah chuan kan han hmang tan ta a ni a, chu chu Pu Saibela thu lo hrilh lawk hi a dik hle a ni, a lo thleng dik zel a ni tih kha hei Pi Lalthlamuani CIPC President chuanin a lo vawng tlat a, a lo vawng tlat a, chuan chu Pu Saibela lo hrilh lawkna bu chu vawiin niah hian rawn tlang zar thar leh a ni, a dikna Hunin thiam a lo chan ni ah chuan vawinia hian tlangzar a lo ngaih tak avangin vawinia hian Pi Lalthlamuani ka kal tlangin Pu Saibela kan ram zawl nei nia kan lo hriat lar em em loh kha vawinia chuan a thusawi te rawn puan chhuah in rawn tlangzar thar a ni tih kha a kan han sawi duh a tuna mi kha episode pakhatna ah kal a ni a episode tuna thina ah te kan la rawn ti chhuak zel tura ngai la kan video te min lo thlir chhunzawm sak zel dawn nia lo thlir tu te zawng zawng duhsakna chibai kan buk cheu a next video ah hlim taka inhmu leh theuh turin duhsakna. Che beih bukin bye bye vek u. Bye bye.